LPS kut hnathawk huangin a rawn thlentute chu. Bethel Electronics, Multi Brand Showroom, First Floor, B31, 32 and 33, Millennium Centre. Quality Feeds, Hunthar Veng, Company Peng, KC Challianue Building. RC Khuma VIP Tailors, Authorized Distributor for Panasonic, Teddy Enterprise, Ramhlun North, Industry Peng, near Taxi Stand. LPS kut hnathawk huang thlirtute chibai ule. Aizawl atanga kilometre 76 a hla leng khua ah kan lut dawn a ni. Hei tunah hian khawtawn tirah kan awm mek a. Leng khua hi Mizo lalte zinga khawhar hla tam tak lo phuah tawhtu han thlir teh u Romei zam karah tih te rih lipui khi thlafam leng kaina tih hla khawhar hla nung tak tak phuahtu Pu Sai Hnuna lalna ram thin a ni. Helai lengkhua hi chuan lengkhua hi tun dinhmunah hi an in 90 vel niin a inchhal mek a, leng hian ropuina leh danglamna tak tak an nei a, tun dinhmun ah hian ser ngah ber te zinga mi an ni a, nikum 2018 phei kha chuan Mizoram ser atanga pawisa tel tam ber niin kan hria a, rawn kal tur hian min rawn ko nasa em em mai a, engemaw avang khan kan han thulh san ta a ni a. A uiawm hle in kan hria a, khaw taima tak an ni a, tin an sik leh sa a tha a niang thlai hian a ngeih em em mai a. Ser an ngah mai bakah hian 2070 ah phei kha chuan khawfai ber rural area thingtlang khawfai berah thlan an lo ni tawh hial a ni. Chumi piah lamah chuan 2070 vel atang khan sial an vulh tan a ni. Loan te la in harsa takin sial an vulh a, chu chu hmuhnawm tham a ni tawh an ti a. Chhungkaw 15 vel hian sial an vulh niin kan hria a. Sial vulh hi a hau tak a ni. Grazing land a tlatna te neih loh phei chuan mi thlai huan lo te an dai chhiat mai thin avangin sial vulh hi khaw bik leh eng emaw bik tan lo chuan thil tih mai mai a harsa tawh a ni. Sial tlatna te pawh an nei tha aniang. Chu chu en kan chak em em a, min rawn sawm angin helai hi han thleng chho kan ni ta a ni. Chuan sial vulh tur chuan tui tlan tur tha neih te a ngai a, an tlatna tur mual tha neih te pawh a ngai a, a hau tak em em a. Chuti chung chuan sial hi kum hnih thum lek atang khan nasa tak maiin an vul a, an ti pung tawh a, beih tak takin an bei a ni. Chu chu hmuhnawm kan ring tlat mai a, tin sial hi chawhnu dar hnih velah hian an rawn haw thin a, chi liak tur hian an ko haw thin a. An sial vulhna hi lungdar nena an ramri inhnaih tak mai lungdar epah sawn an tlat tir thin a, chungte pawh chu en kan tum dawn ang a. Eng ang takin nge kut hnathawh lamah hian an taimak dan te pawh a tlangpui han thlir thuak thuak dawn ila a tha ang a. Leng in 90 khua ah hian serhuan nei chhungkaw 57 an awm a, a rah seng tawh kung 2980 a ni. A rah la seng loh kung awm zat chu 2590 an nei a. Kum 2018 atanga 2019 khan ser pum nuai 24 9503 a rah a, chu chu a pawisa in nuai 80 602 niin chu chu an sum tel dan a ni. Mimal thar tam ber Wage Liantlinga chuan kung 700 atangin pum nuai 20 tharin chu chu cheng nuai nga leh 10,000 a ni a, chu chu a tel dan a ni. Kan sawi tawh ang khan leng hi kut hnathawh la na tak mai an ni a, an sik leh sa a nuam a, khawlum lutuk a ni lo a, chuvang chuan mihring an taima te pawh a ni fahmiang. June ni 18 2019 khan Serchhip Bawrhsap Pi Sangchhin Chinzah in Leng Cluster Greenhouse Off Season Tomato chu flag off na a nei a, heta tang pawh hian cheng nuaih 30 chuang an thar hial a ni. Greenhouse 10 ah chuan mi 10 an ni a, an phur em em mai a, nakum off season ah pawh hian a ai thar tam an inbeisei a, tin tun dinhmunah hian tomato an seng ral vek a, carrot off season tho in an buaipui leh a, heta tang pawh hian cheng engemaw zah chu lei leh tura ngaih an ni. He off season tomato an thar chungchang hi LPS kut hnathawk huangah phei chuan a hmun ngeiah luh chilhin kan rawn pho lan tawh nghe nghe kha. Lengkhaw sial tlatna hmun leh an rawn haw khawmna hmun thingthupui lui hnar ah tunah hian kan awm a, hei an chi pekna te pawh lo awm a, an tlatna a chiar dup mai a, an ek leh an zun tam em em a ni. Khua atangin kilometer hnih bawr vel a hla a ni a, tlatna mual te pawh nei tha a ni hei, ngaw chhah tak mai karah khian an lut bo vek rih mai a, chawhnu dar hnih velah hian an rawn haw thin an ti a, amaherawhchu khua dik lo em mai a, hei tun dinhmunah hian la awm teuh tura kan ngaih kan va thleng phei a, an lo awm miah lo a, an han ko loh lo a, ah eng nge maw kan an zel dawn ni vawiinah hian sial kan hmu miah lo ang tih pawh la awm tak a ni ta a ni. Bukah hian sial neitute pawh an lo awm nual a, kan lut chho ve hrim hrim ang a, Pu Liantluanga. Sial neitu pakhat a awm a, ko haw thei lo mi tih te amah hi kan zawt ve hrim hrim ang a. Sial kha engzah nge Putluang i neih reng reng? Panga chu ka nei ve lo. Engtin ka nge bul i tan? Nikum mai kha a ni. Engtin nge i tan dan? Aw, kei chu ka lei ve tawp mai. Puihnih ka lei a, no pahnih a rawn chhawm a, tichuan tunah no pakhat thar kan nei a, puikhat chuan no A nei leh tawh turah kan ngai kan la hmu thei rih lo a ni. In inhmu khat viau dawn emaw insial te nen pawn? Aw, kan hman loh thin em avang hianin i keini tak hian kan hmu khat deuh a, kan thiante chuan an hmu fo mai. Tichuan, sial sial awm bik lo hian a hmu apiangin chi te hi min lo pek sak a, mi sial kan hmuh leh tikhan chi kan inpek sak vek a, mahni sial ang hian kan in enkawl sak a ni ber mai. In koh te An hre ve em a rawn haw thin em? Aw hre ve thin e, a koh te hi chuan nuam khawp mai, kan awn hriat phak hi chuanin an rawn haw ve dum dum zel mai. Hawi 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 hawi. Hei kan awmna lai vel hi chul a ni a, sawhthing to zawng hian tam ang reng a. An hlau ve deuh bawk a, an hnawt ve thin a. Keini a neitute hian kan hlauh lo teh reng nen. Sorkar atangin AHNBT Department a changtu lam atang ten a hungna tur amaw engemaw khatianga thawh hona kha in nei reh reh em? Aw nei e, kan thawk ho tha khawp mai, min rawn ngaihven khawp mai a, kan lawm khawp mai. Parbet wear te leh a eng eng emaw a dam loh ni khuaah te hianin kan ko reng mai a, a thawktute an fel bawk a, min ngaihsak bawk a, kan thawh hona tha. Tin, kan hruaitute hi an fel em em mai a, an inpe bawk a, department lam hian dawr peih reng a, a saphihrik damdawi thleng hian An dil chhuak thin a, phal takin min lo pe thin, a lawmawm thin khawp mai. A ti le, Pu Tuak eng ang rilru puin nge in vulh re re, in bul in tan ve re re hei? Ran ngaina mi kan ni a, kan chhungkua hi lawi vulh thin kan ni a, lawi neih a rem ta si lo va. Chuvain thian ten an han vulh luai luai a, kan awt ve em mai a kan vulh a ni, an lo pung chak bawk a. A leina man in va inseng so tih loh kha chu Hau tak leh buaithlak inchhensawhna tur kha a awm lem lo tawh. Awm lem lo ve, hei kan hmuh angin kan awmna vel hian chaw ni vek mai a, chaw va pek hran pan ngai lo va, anmahni in chawn zawng mai a, a awlsam khawp mai. Amaherawhchu hau tak deuh lai erawh chu hei thlam sak te hi ni mai a, leh kan han hung a, a hung te pawh kan VC te kan hruaitu te an fel a, mipuiin a min puih theih dan tur an ngaihtuah a, ni za inhlawh atang te pawhin tikhan mipuiin min pui nasa a, mipui te pawh hian min tuipui niin kan hria lawmawm khawp mai. Mahni sial kha engtin nge hriat hran a har em? A hmu thang lo tan chuan hriat hran a har a, hmu thang tanah chuan a har lo khawp mai. Tin, a chhinchhiahna kan nei vek a, Kan chhinchhiahna hi kan ziaktute leh kan hotuten record fel tak an nei vek bawk a. Keimahni sial ho bika kha inang theuhin kan chhinchhiah ta a, midangin chhinchhiahna dang an nei ve leh a. Tin, a hmelah pawh hian an lo hriat hran hlawm khawp mai. Awle, engpawh ni ta se, chhun lam atang khan lo chang ngar ngar tawn la chang chhuak bik lo a, an han ko lauh lauh thin a, an tlatna mual la hla deuh rih a niang. Leng Village Council Secretary leh Mithun Society Chairman Pu Lalnghenchhena nen kan han ding dun a ni a, sial tlanna hi in nei tha viau mi Pu Chhan? Aw, kan nei tha khawp mai a, nikum hmasa khan sial vulh tur hian mi pali nga vel hi an lo inhawr khawm a, tichuan bul tan mai loin nikum kum tirah khan bul an tan a, a tirah chuan mi sawm bawr mi pariat bawr vel chauh an ni a. Tichuan, midang an han sawm belh a, tiang chuan mi 12 bawr velin bul kan han tan a. Helai ram hi chul a nih avangin sial ram atan a tha ang e kan ti a, ih dilna VC ah kan theh lut a. Tichuan VC ten phal takin ran vulhtute tan, thingtlang hnathawk te tan kan eizawn te awlsam zawk nan tiin VC ten Sial neitute ho chu min phalsak ta a ni. Tichuan, a ram hi kilometre thum bial vel hi nih ka ring a, a zau khawp mai a. Chu chu barbet uarin kan hung chhuak vek a, tunah chuan kan sial ho hi hmun dangah pawn lamah a nghal fal bik an nih loh chuan an chhuak tawh lo turah kan ngai a ni. Kan hung chhuah hma chuan ih he lamah hian lungdar nena kan inramrinna lamah hian ih suang awk lui hnar zuva hnar a ni a, chu lamah chuan an chhuak thla thin a. Kan in ping, kan in ping a, an chhuahna apiang kan ping a, tichuan tunah chuan kan in ping zo khat niin kan hria. Chuan sial tlatna tura inram pekah pawh tun dinhmun ai chuan an la luah zo tawk lo ni maw? La pung zel pawh ni se a la dawl zo viau dawn ni maw? Aw, han en ila hei a chaw hi hnim hnah reng reng hi peh loh hi la tam a ni tunah chuan. Chuvang chuan kum eng emaw zat hi chu kan hre huangah hian ran tan chaw la vang loin kan ring. Hnim hring hi a la tam em mai tun dinhmunah hi chuan. Chuan Mithun Society kha engtik atang nge in din a, tin in kal chhoh dan, tin department te nen in thawh ho dan te pawh kha pu chhan. Umm. Mithun Society hi 2017 kum tawp lamah khan mi tlem tein ruahmanna an siam a, amaherawh chu sawizau belin tihian mi pariat, mi sawm bawr velin bul kan tan a, nikum March thla tirah khan sial 25 bawr velin bul kan tan a mi sawm vel chuan tiang chuan loan te kan la a, lungdar bengah loan te kan la a, tiang chuan bul kan tan a. Tunah chuan hei sial hi 60 bawr vel a awm ta a, an pun dan hi an pung chak khawp mai. Tichuan department lam hian mi an rawn ngaihven khawp mai a, kan lawm khawp mai a, sial ah a pem emaw harsatna emaw kan nei nih pawn a rang a rangin min rawn pui a, min rawn enpui vat zel a, a vaccine pek a ni emaw chutiang ah chuan a hun bi dik takah te min rawn ngaihven a, min rawn pek sak thin a, kan lawm khawp mai department chungah pawh hian veti department helai min bialtute chungah hian kan lawm tak zet a ni. Tin hei kan VCP hi Ih JCB te an nei thar a, sial te pawh bulh a vulh ve a. Tihian helaiah hian kan thlangah hian tui khuah tur tihian min laihsak ta a, a khawl hmangin. Hemi tui liam hi hetah hian tihian a liam thlang a, hemi tui an in bakah hian khulai mi khu in thei turah kan ngai a. Helai hi kan hmunpui deuh ni vangin khimi helai lawkah hian sia a awm a, Chu chu chumi ring chuan helai hmunpuiah kan siam kan tum a, marawh chu kumin chu kan beisei ang a ni lo tui hi. Sial tlatna hnai vaiah hian huan lo ram eng emaw sial ina an tih chhiat mai theih tura kha a awm lem lo mi? Awm lem lo ti la sawmi kan dai tawn tirah sawn se dai kan siam ta a, chumi ri ah chuan farm a awm a ni, serthlum farm. Serthlum hi hmun dangah chuan an pet thin an ti a, Thal va ek char tak takah hian kar hnih kar khat vel hi chu serthlum hnah hian ei ve nih hi tih tur chuan ih chaw a ring loin an pet ve zauh an ti a, chumi chu kan la hriat pawh chiah lo keini chuan lo chhuak pawh ni se sawlaiah sawn pawi khawih tur vak a awm lo a, ih kan tan chuan a ngaihthat thlak khawp mai a. Chaw atan ring si lo hian a peh chuan pet lawr khawp mai chutiang hunah chuan. He in mithun society chu a la upat loh ang huin in tang rual a, in tui tlang a. Zorama Sengah khua tia hriat lar nih thuai in tum em? Kan tum khawp mai a, tuna kan se pun dan atang hi chuan reilo te ah chuan kan ngah khawp ang kan ring. Kuminah ringawt hian sial no te thar hi sawm pali, 15 an awm tawh a, a nei leh tur hi sawm bawr vel hi an niin kan hria a, rin thu deuh hlek te kan nei a, 20, 30 deuh thawhin an pung mai thei a. Chutiang ang nih chuan rei lo te ah hian ih za hi kan hawlh mai dawn. Kum hnih khat lekah sawmhnihin 20 bawr velin bul kan tan a, kum khat a liam a, Kum hnih a kum thumnaah za kan hawlh chuan pung tam khawp ang. Mithun Society in kal zelna tura keini pawn duhsakna sang ber kan hlan chauh a. Aw aw ka lawm e. Leng khawsial ho hi khaw that ni pangaiah chuan chawhnu dar hnih velah an rawn chhuak thin a, amaherawhchu khua a lum vak loh chuan an chi liah chakna a tla hniam deuh a, ruah tla khaw hnuang nen sihaw khawmnaah an rawn chhuak khawm kan va tawng mang lo na a. Thlang deuhah an awm e an ti a, kan chhuk thla leh a, amaherawh chu kan chhuk chhunga an lo haw takin tiin phone camera nen a thenin an lo chang bawk a. A huho a si sawmruk sawmsarih vel han hmuh a chak awm teh reng nen an rawn chhuahna a hran tak nuaih avangin hmun khatah erawh hmu teuh lo mah ila tunlai khawvelah serual han tawn chu kan hmuh chhun chhunah kan lawm viau tho mai. Hei ka bulah hian yma President leh Secretary an awm a ni. Min hnaih zawk hi Pu F Rohlupuia a ni a, chuan President hi Pu B Lalramchuana a ni. Chuan Pu RC an ti a, chuan Pu Hlute an rawn chhuahkhawm kha chuan hmuhnawm tham chu niang tawh lo. Aw ni e, an han chhuahkhawm hi chuan an fel a, a chan chu Mizo tena kan ran vulh zingah hian sial hi mihring ngaina ber leh tin kan Mizo pipu thilah pawh A ran zawng zawng zingah sial hi a lang awm chhun an nih vang hian keini pawhin kan ngaina a, an rawn chhuah khawm hi chuan a nihna takah hi chuan an hnute te kan lo sawr a, tiang khan kan lo chul a, anmahni hi saphihrik tam tak te pawh an kai thin, chutiang chu saphihrik hlo ten kan han zut a, kan bual hi a ni ringawt mai a, chutiang chuan kan in enkawl a, kan lo. Anmahni hi kan lo dawngsawng thin a, anni pawh hian nuam an tia, chutiang chu kan in enkawl dan thin a nia. Aw a ni tak. Chuan Pu Hlute nangman sial i nei ve em? Aw nei ve e, paruk chu kan nei ve a nih chu. Aw engtik atang nge tan? Nikum March thla khan kan la tan a, nikum khan Vapai mi kan han la phawt a, tichuan Christmas dawnah khan Burma mi te kan lak belh leh bawk a, tiang chuan tunah hian a naute te nen zawng zawngin paruk kan nei a nih chu. Hei leng chu keini pawn kan hria a, kun hnathawh uar em em mai taima rum rut mai nia sian in ngah em em a, a hmani lawkah green house tomato hlawhtling tak maiin kan han seng leh a, off season ah leh nghal a nuaih tel in la lut a ni. Chutiang chuan thil dangah pawh hian hlawhtlinna tam tak hi an nei a, khawtlang faina chungchangah inchangruala hna in thawk nasa a ni tih hi hriat a. Chuti chung si chuan engati nge sial vulh in hain tih hmuhna chhan? Aw heti lai hian ni e, kan eizawnna kawng thu lai hian ser huan nei hi 180, 90 deuh thaw kan ni a. Marawh chu kan ser huan te hi ah hun lo kal zelah sik leh sa a danglam chho zel a. Nakin zelah chuan tuna kan thar ang hi kan thar thei lo mai thei a ni. Chumi ni vang chuan Tunah hian ramruak kan ngah khawp mai a, leng hi a khaw pumpuina kan ram nei hi ten square kilometer vel a ni a, kum khata kan ram bawh hi chu ram zim te a nia, kut hnathawk lo nei mi hemi ina an lo atana an han vah hi ram zim te a ni. Chumi bak zawnga chu huan lo ram tlem te a awm a, a bakah kha ramruak a ni ringawt mai a, chumi ni vang chuan kan ramruak chhawr tangkai thei tur hian Engtin nge kan tih ang tiin ran vulh lamah sial vulh hi kan han thlang ta a ni a. Kan tum bera hi chu ramngaw humhalh a tui hna tih pun kan target a te zing ami a ni a. Tin, hetia ram han vah dar a, lo han nei a, mei han tih kan dur dur te pawh hi bansan deuh deuh kan tum a. Chuan sa ah hian kan district mai ni lovin Mizoram pumpui tuam hlawm a chawm thei tur hian sial sa hian Mizoram pum hi kan chawm dawn tih hi kan target lian ber te zing ami a ni. A ropui hle mai. Chu chu sorkar puihna maw NLUP sial te a ni em lo maw? Ni lo e, khami sorkar atanga tanpuina leh min han sawi hmawr hmuh thil a ni hran lo a. Kan bul tan dan thu hla pawh hian mi harsa mi rethei te te kan nih ve avangin Lungdarah bank-ah manager te kan han dil a, tiang chuan a niin phur takin kan hmalak tum dan te kan han sawi a, e a ni tak alawm tiin ngaihtuahna min han senpui a, loan te kan han la a, a hlawkna hi kan la ei chiah lo, kan la tel lo a ni, chu chu kan bul tan dan leh kan hmalak dan chu a ni. Kan ram a tha a, chaw an ngah khawp mai a, anmahni ran hi an fel khawp mai a, keinina kan kaihhruai a kan va enkawl ngai lo hian Chaw a tam lai chuan thlang lamah an awm a, tin, thlang lam chaw tlemin an han chen hneh deuh a, chhak lama mi a lo chawr thar leh a, tichuan a chawr thar panin chhak lamah an rawn insuan leh a, tiang khan a tla tel a tla telin a chhak leh a thlangah te, a piah deuhah te tiang khan anmahni khan chaw eina tura khan insiam mai a ni. Chuan tui kan nei tha bawk a, chumi ni vang chuan an inthlah chhawnna kawng thu hlah pawh nasa takin chu chuan rah tha a chhuah a. Chumi ni vang chuan Zoramah hian Singah ber khua a ni a, sa a Zoram khawvel hi chawm thei ngei tura kan inbuatsaih theih kan inring tlat a, chumi beisei chuan chumi thleng thei tur chuan hmalak kan tum bawk a ni. Khawtaima an nihna mai bakah hian faina kawngah te, ramngaw humhalh te an inzirtirna a tha em em a, tlangram lo vata kum tina lo ṭheh a, halral dur dur ṭhin bansan hret hret an tumna kal zelah Ramngaw an humhalh tha a, chu chuan tui hna a ti pung a, an khawdai hnai te te a, thal va ek charah pawh Kang ngai lo, tui tha tak tak hi an nei a, an khuain an ei sen loh mai bakah khaw dangah te rem hra takin an hralh a, chu sum tlingkhawm chu hmeithai chhumchhia leh tlem khawsak harsa deuh te, khawchhung development leh a tul tulah khawtlang hruaituten rem hre takin an hmang thin a ni. Tunah hian hei khur thar hmunah kan awm mek a, he khur thar hi tunah hian hei a bul vel te han en ila motor tan pawh duh tawk a intan theihna a awm a, a chhakah hian tuikhur tha deuh mai a awm a, khi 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 tuikhur khi a hna hi thal va ek charah pawh hian a kang thei lo tluk a ngaih ni. Khawvel hmasawn zelah kut hnathawktute a kan hah lutuk hlauin sorkarin tui kan nawm theihna tur atana te hma an la thin a. Chutiang chuan tui harsat lohna hmun te, tui nuam te hi khaw nuan, hmun nuam, ramhnuaiah pawh ni se farm pawh thlang dawn ila tui harsat lohna hmun hi farm nuam a ni zel a ni. Chutiang chuan he khawtlang pawhin kut hnathawktute hmasawnna atana tui tun hma chuan kan pi leh pu ten hah tak takin tuikhurah a rua te sat bungin tui umah te kan siam thin a, chutiang anga a tui kan phurh thin te lo bang chho ta zelin kut hnathawktute hmasawnna chhoh zel leh an tangkaipui hahdam zawk si hlawk zawka an hmuh theihna tur atana kut hnathawktuten hah taka an thawhrim rah hmang khan a vawi leh khatah motor hmang hian tui tlem chawiin tui tam tak tak in an lo khawl thei ta a, hei hi hmasawnna ropui tak a ni a. Tin, khilaiah khian a luh thlak dawnah khian gate kan siam a, chutah chuan pick up hi hei helaiah hian a awm a, tui chawi tur a ni hian pick up chawi manah hian cheng sawmnga khawtual miin an chawi a, khual khua an nih chuan cheng zan chawi thin a ni. Tiang chuan 407 trip ah chuan khual khuain cheng zahnih khawtual an nih chuan cheng za. Khawtual khaw neitute, kut hnathawktutena an thawhrim rah hrang hrang atanga heng te hi sawrkar atanga tanpuina te leh mipui donate tam tak atang te kan thawh te a nih thin avangin khawtual neitu erawh chuan a hlawkna tel se kan ti a, rate in ang lovin kan siam a. Tin, kut hnathawktute hlawk zelna tur atana khiti lai gate ah khian employment generate na pakhat Kut hnathawktute tana inhlawh fakna awlsam zawk, ramhnuaia a hna va thawk hah lutuk atana tlak tawh chiah lo hmeichhia te khan khilai gate hi an lo veng a, gate ah khian motor neitu ten tiang chuan tui chawi man te an chawi ve thin a ni. Chuan hei tunah hian ka dinna tak hi motor silna tura ruahman a ni a, hei ka thlang lamah hian motor silna a awm thla zui mai a ni. Ih tui chang ralah chuan motor silna pawh kan nei tha ber kan tia, tihian helaiah hian main pipe a rawn kal a tan a reduce na a awm a, tah hian lir neitu ten tah hian motor sil vek tawh tur a ni kan ti a. Tichuan heng hmun hma te hi ih material components te ser atanga ih kan hmu a ni a, chu chu faina kawnga kan hmalak thatna kal zelah hetiang hian mipui mamawh helaiah hian drain tha tak, motor silna ni bawk, motor tui chawi tan helai hmun tha tak ni bawk tiang khan min siam sak a. Tin, heng tui hna tha taka helaia engtik lai mai pawh a awm theihna chhan hi mipuite thu awihna leh thawhrimna rah tho niin ramngaw kan humhalh tha a, kan district ah te Zoram pum huap ah te ramngaw humhalh tha lawmman hi a zawn zat hian kum hnih, kum thum, kum li dawn hi kan la chho tawh a. Chutiang ang chuan Ramngaw kan humhalh that avangin tui hi tha laiah pawh buai miah lovin ih keini khawtlang hi kan awm thei a. Kan khaw thenawm East Lungdar te, Sailu lak te hian tha lah an tui khawp loh hi helaiah man chawiin tui hi an rawn lei chhuak thin a. Chutiang chuan ramngaw kan humhalh thatna a ramngaw uluk taka kan ven thatna rah kha vawiinniah hian kan tel mek a. Ramngaw humhalh ah phei chuan Forest Department nen te hian kan thawk ho tha a. Ih theipa tawp kan chhuah ho thin a ni. Hei khawchhung vel hi han hmuh a nuam em em mai a, faina chungchang leh ramngaw hum halah te, yma leh VC te khawtlang hotute an tangrual tha a ni tih hi hriat a. Hemi chungchangah hian Pu RC engang takin nge in inzirtir? Tin, lawmman te kha Sangni 70 te khan pakhatna te pawh kha in han ning ka hria, i thingtlang khaw fai ber, in kawngpui pawh in hian a rawn nek lo re re a, i mumal tak maiin khawtlang in lo din a ni. Hemi chungchang hi engtin tak nge maw i inzirtir le? A, chuti teh chiama han inzirtir em em na a awm em em hran lo. Amaherawh chu kan VC te i kan sawi lo thei lo a he faina chungchang hian theih patawp an chhuah a. VC te khaw neitu berina theih patawp an chhuah chuan a khaw mipui te chuan tih turah kan ngai ve nghal mai a. Tin, Uaime pawl hrang hrang kohhran te thleng pawh hian kha faina committee ah khan rorel ho zelin engkim hi tih tlan a ni a. Chu chuan a thu neitu ah a neitu ah kan tang vek mai a, vi hriang vek mai kha kan ni mai a. Chu chuan nasa takin he hmalakna hi a ti chak nih hian a lang a. A vi hri hmalakna ringawt hi ni ta se hetiang em em hi chuan hmalakna chak tha hi awm ka ring lo va. Amaherawhchu pawl hrang hrang kohhran te thleng pawha kan tih ho avang hian mahni kut zala tla ang veka kan ngaih avang hian mipui inzirtir a nuam a, thu kan awih tlang a, hmasawnna tur tam tak la awm mah sela kan hun kal tawh thlirin hmasawn ve tak khua chu kan nih ve tawh hi a chu kan ti. Ramngaw humhalh leh nungcha humhalh a kha in la thu tak in in kalpui tha hle tih kha kan rawn hria a ni. Sa han kah te pawh kha inrem ti lo ni te pawh khan ka hria kha kha dik em? Aw, dik e. Kan khawram chhunga sa kah hi kan rem ti lo va, khaw chhung atanga silai ri ka kan hriat hi chuan report kan dawng a, tiang chuan ramhnuaiah a hla leh hnai kan sawi lo a, lir a kal thei nge thei lo kan sawi lo va, tiang chuan kan bawh zui thin. Sa kah velah hi chuan kan humhalh nasa khawp mai. Faina chungchangah hian Mission Antyodaya ah khan thingtlang khawfai lawmman pakhatna la kan ni a, kha kha kan bul tanna chauh a ni lo a, a chhan chu kan Mizo lal te zingah leng lal sai hnuna hla phuah thiam mi lar a ni a, ani hian zai lampang chauh a ni lo, faina a ngaina em em a, chumi ni vang chuan lengkhua hian keimahni Rilru ah hian faina hi a bet tawp a ni ber mai a. Tin, VC tena ruahmanna zul zuiin faina kan han kalpui a ni a. Keini chuan khawchhung hi pangpar khua a chei hial kan chak a, chumi tur pawh chuan he VC te hmalakna in ti hian polypot mumal tak kan siam a, pot sirah pawh hian pangpar he fur a tuna par rawn chhuah chi hi a par a ni mai a, thalah pawh hian a par chiah lo na hian a hnah hi a hring reng a, chu chu kan khawtlang cheibawl nanah hian kan hman a ni a, chumi ni vang chuan faina kawng a ni satliah lo a, keini chuan khawchhung hi pangpara chei kan tum tel a ni. Tin, Uaime ina nungcha kan humhalhna kawng thu hlah hian kumpuanin nasa takin hma a la a, Kum sawm chuang sairukherh hmanga sava veh hi kan nei tawh lo ni. Thingtlang sava tamna a ni na hian sava kan perh ngai lo va, chu chu nungcha kan humhalhna kawngah sa mai ni lo, sava te a ni a. Tin hei kan hmuangin piah lawkah sawn khaw chhungah kel buh te pawh an par vul chuk a, heng te hi zingah te hian sava chi hrang hrang hian an rawn tlan a, chutiang chuan zing ni chhuah hma atang hian an chiar niai niai a, chungte chu hei a thenawm khawveng te pawh hian Ngaihnawm tiin chutiang chuan kan nungcha humhalh kawngah pawh hian khawtlang kan lungrual mai bakah kan nunah hian a bet tawh a ni tih laia te pawh kha comment kan siam ve leh lawk duh a ni. Awle, a lawmawm hle mai. Ih, leng khua te an fak awm a ni. Hei han zin vei vah pawh a nuam em em mai a, rawn zin vel a, an awmzia leh a thawven zia chu inhmu mai ang. Khawtlang an tang rual a, an thawh hun a tha em em a, yma hruaitu tha chawimawina te pawh hi an dawng a, tin VC thawk tha chawimawina te pawh hi an dawng nual ni. Hruaitu tha hi chuan khawtlang an hmangaih tak zet hi chuan khawtlang hmel hi a lo danglam thei ni. An kawt thler han fan hian a hriat thei ni. Chu mai bakah vawiin kan kalna chhan hi sial kha vawiinah khan kan hmu ta vak lo a, chuti rual erawh chuan ramngaw humhalh a, tlangram lo vat vak vak lo a, ih awmze nei deuh a, ranvula hlawk zawk a kal kha an tum a, tunah hian bul tan chauh an ni a. Kum sawma liam meuh chuan Zoram sengah ber nih an tum mek a ni. Chumi avanga an bul tanna vawinia min sawm na keini pawn kan ti hlawhtling thei hi kan lawm nuam kan ti. Awle khati zawng kha tun tum LPS kut hnathawk huangin leng khaw taima leh khaw fai entawn tlak tak mai in sial an lo vulh tan dan te leh an khawtlang fai chanchin te leh an tuikhur chanchin te pawh ni ta se kan thlir ho kan en ho theih te chu a ni e. LPS kut hnathawk huang in a rawn thlen tute chu. Bethel Electronics, Multi Brand Showroom, First Floor, B31, 32 and 33, Millennium Centre. Quality Feeds, Hunthar Veng Company Peng, KC Challianue Building. RC Khuma VIP Tailors, Authorized Distributor for Panasonic, Teddy Enterprise, Ramhlun North Industry Peng, near Taxi Stand.